India leh Pakistan innghirnghona India leh Pakistan rama tualthichhiatna leh innghirnghona chungchang hi kum zanu fa zet liam tawh atanga intan daih tawh a ni. Esau-a leh Jakob-a te unau nu pum chhung atanga an nu Rebeki pai lai nu chhul chhung a an insual ang mai khan ram ni tla seng lo roreltu Kumpinu British awpbeh leh Kumpinu chhul chhunga an awm dun lai atang tawh a inngeih lo a insual tan tawh kha an nih avangin thil eng emaw hlek avanga an inbakkaih nghal chat hi thil mak a ni lo tih ila kan sawi uar lutuk kher lovang. British khan India chu ram pahnih, India leh Pakistan ramah kum 1947 a then hrang a. India ram atangin Muslim sakhaw betu tamna chu India ram map en a, a chhip lam hmar thlang lam sat hekin Pakistan ram a lo piang ta a. Jammu and Kashmir dinhmun leh awm zel dan tur ram pahnih inthenna thuthlungah hian a awm tel lo avangin he ram inchuh hian Kumpinu kut atanga an indan ve ve phat atang khan India leh Pakistan hi an inbakkaih nghal chat a. He ram chhengchhe tak inchuh hian vawi duai lo India leh Pakistan ram hi Indona tih a chhiar tham em em si lo ah pawh ramri a sipai ral veng te chu thil ho te ah pawh Mizo naupang chala chil hnawm hmasa sa huai tih a an insual mai ang khan kum 1947 hnu hian an la insualin an la inbei reng a, mipui vantlang hriat tham lo ah Thil ho lam chhe te te, vawih loh vawi in puah thinrim ang phat reng hi an la ni ta reng a ni. Jammu and Kashmir ram chhunga mipui tam tak te hian India rama beh hi thinlung takin an pawm thei lo a, an hmin thlawt lo a ni. Chung mite fuih pawrh a, India ram atanga inlak hran duhtute fuih pawrh a, a ruk a ral a, India ram chhunga rawn chet tir hi Pakistan sorkar hian a tuichilhin Chu meichher chu vung taka chhem nun a theih loh pawh a, mei mit lo a Jammu and Kashmir ram chhung mai bakah India rama khawpui hrang hranga buaina thlen chu Pakistan ho hian remchang an melh reng a ni tih chu kum tam tak atang tawh a India ram hruaitute tanhmun nghet tak a la ni reng. British khan India ram hi ram pali, India, Pakistan, Ceylon, Sri Lanka, Burma, Myanmar ramah a then darh a ni a. Pakistan tih loh ram te nen hi chuan India ram tual thu hi tharum thawh duhna thleng khawpin tun thleng hian a la chhe lem lo. British hun hnuhnung lam kum za dawn lai hma lam atang tawh khan India chhunga cheng Muslim leh Hindu ho chu British lak atanga an indan a, ram hran an nih hnu chuan India, Hindustan leh Pakistan ram then duhna chu a intan daih tawh a ni. Kum 1947 kum laihawl pelh ret hnu khan British chuan India ram a chhuahsan ta a, Ceylon, Sri Lanka leh Burma chu fel takin an awm hrang thei nghal mai. India leh Pakistan erawh chu an inbeng berek buai nghal chat a, hemi avang hian mihring thi pawh Nuaih hnih atanga nuaih 20 an awm nia ngaih a ni nghal pang a ni. India ram chhunga Muslim leh Pakistan ram chhunga cheng Hindu mi maktaduaih 14 te chu chenna tur nei loin an vak vai nia ngaih a ni. An indona hmasa ber British atanga India leh Pakistan an indarh hnu lawk. October ni 22 1947 khan Kashmir ram inchuhin India leh Pakistan hi ni rut chhung an han inbakkaih nghal chat reng a. A hnu zelah helai bial inchuhnaah hian sipai leh nunau pawisawi lo nunna tam tak tun thleng hian a la la mek zel chu a nih hi.